LV Entertainment clear tu te chibai le vekule tun chung chu Marvel fans te na kan nga hlel Ant-Man and the Wasp QUANTUMANIA ti kan clear do na chu wang chuan hmunam takai lo en ve theinan part 1 le 2 kan recap to te ilo en ve phot do na nia movies le series kan da to te po description a link kan da tang khana in thei renge chuan milo support a milo subscribe tu te zong in zawai chunga kan lom hle ani la subscribe lo te po khan lo subscribe ve zelula in tan videos chi sang munum le thatak tak pathian remati chuan karon la da ve zel do na nia engpo ni se entran ngal mai teng Ant-Man and the Wasp QUANTUMANIA tan ti ra chuan changtupa Scott Langan ale khabu look up for the little guy ti Avengers Endgame zoa ashing nun jin kong chanchin a zia te chu no pang le puitling ama ngai sang tu te ma chuan a lo chiar chuaka Avengers te thopui to wang chuan Thank you, Spider-Man. mi puipon an hriat pol tanuai mai ma se hun nuam tak a hmanga ni hmela tuna chuan a fanu ke si ta na pathatak ni chia beisein a fanu ke si a hmangai thu po a le khabu a chuan a ziak telani chutila chuan a bial nu the Wasp ho pipo apa company and colin ramngo siam thanna pim particles samang tangkai hle boka a boy thei trin hle ti hrian mai chutia le khabu zia chiar zo chi chuan an ram San Francisco jail atang phone call a donga avakal chuan a thian nu ho pipo lo om reng to afanu tani na tang ron chu ka mu chi chuan chanchin a zot ngala kesi chanda na tang chuan kholaya wak vai te tan pui wanga tani tang ve ni na lang an police car po lo ti te sakman rama chung thilapas ko ta na hria chuan lo thon pui hlein mi pa nga yanga hring nu na man ve du pui thu fanu chu hril mol mai ma se kesi chuan atet lai tang to a khoyang don tha tumaron be tang to khan midang anga hring nun pa ngai taka man ve therin lo thu hrilin a chang ve le nga la ti chuan hopinu le pa pu heng pi male geneti te vatloin pizza ti len chapan ei boka hopi chuan quantum realm ma khovel omdan chanchin hrechakin anu geneti chu zot deuh reng ma se anu chuan a hril du tlat lo achana om nge yang le an chung kwa an ti ho lai chuan pi geneti le scott te hriat lawa fang mir te mangin science lam thil tam takan lo siam chuak ti heng pi ma chuan a soi chuaka scott an oil lo thu soi wangin an thil siam chu an ko muta chu baga quantum realm ma scott a omlai khan kesi hian pu heng pi ma chanchin buzia tanga a thil siam chuaron phor chuak vele ngala apa bo tang khan quantum realm chanchin kesi hian alo zir ngor hle ti chiang ane ma se pi geneti chu alo hlau thong ru tran tlat mai quantum realm ma kal ngai lawa chanchin ang kim signal mangan thria theina tur kesi na khol siam ati nun chia chuan geneti chu mang angina ti hlum sak ngal wata lungoi lo mel taka genetin en thap lai chuan khol chu amai na ron nung tamai le thok le khata eng tha chakna maktak mai hian anom na le a chevel te chu aron hiblut veka hiblu hlawan in man ve tang chung point ron hip tu tha chak bokaniang an zawai baka fang mir te thleng chuan kesi hengpi male hopite zirchian chak quantum realm lama hiblu vekan nita an thlen thlak ma chen ko ta chu ain tilian waka afanu kesi nen mun thanan tla thadai mai ti chuan quantum realm ma hopin apa heng ka lo kai thawa geneti chu konghal char ma se athom reng an thelo an tlang na chu heng apon ama geneti chan chuana an lo zia a mu thiam ngala an malo ka thom lian takaron om vele genetin chamia lo turin ron biru pui wat mai an le wat thainan scott te pa fa zon mu wat an tuma scott pon biak po tum ve hle ma se a thei chuang lo a fanu lo thon lo na ning kima that thu hril mola an chung lo kan ni eng niom tak ron thlok thut chu Ant-Man a chuan lo man ding chatin hlataka pai ngal ma se alien turu zet mai ron lang ve le a scott te pa fatlan chiar lai takin quantum realm na cheng mi ten an ron chan man ram ni khwa shelawan siam nuwa an hau tunu hne nan hruai ngala an hau tunu ron chuwa ma chuan taksa kwa nei ve reng lo vepa ti ming pu tuyen intir nuwa an tong an thiam ve vek tamai afanu kesi pun alo in to thu lo sila annuwa khwe satian ko mai mi ngai to na hre thein
Scotale kesi te ni na in kimaron zota thu digan soile o hriat thei ngal veka wangin an hlo om lo ti hringhal masen ho tunu gentorain an melma do conqueror an ti nen in kung kainan nerin thuran soi velea chuti lai chon kan khovel hnuaya quantum khovel chanchin genetin apasal le afanu te chu an chevelan thil mu te tangchon lo hril fia sak zela pu heng kapon ro pui ti ngei mai an kal zel nu revak lawa suam mang niom tak te nen in tongin genetic chon maktak mai hian chi bebu ka in mel hriat san lo ni to wagin an thlona tu ram salia le moi takan buat sai sakngal ti chuan scott ate pa fam na mun an hriat wat theina tur lampanin an thlok wangwanga kum sam thum lai lo kho sakna mun ani wang chuan genetic chu afim khur le mai quantum ram mi chi sang lo cheng ve te zinga par borang deuh po alo om ve a genetin in turalam anin nuwa hengkale hopite pon quantum mi cheng ten biak dan tong eng kim chu an hre vekta ti chuan genetic thian pahlui lot krailar nen in tong lein krailar chuan hengkale hopite chanchin alo hre ve a mase genetic rin lo deuin krailar chu an mel mani thin the conqueror lam tang lo ni to that mai krailar an shwai tum chi chuan hengka te chung kwa chu an che thuta krailar le haute chu an bai tran ngal tamia mia mai thei to ban chho nuwa krailar te van long chunga lutin him takin an thlok chuak thei rama chuti lai chon scott le kesi te pa fa pon pi genetic ten zong ve te hria chuan an mel malian the conqueror in aron zon ve mai gentorai chuan a hlawa hlataka kalbo turin ti mak mai an kaltir ma hretin the conqueror an mel malian ber chu aron lang tan ta an tlan chenghal supa the conqueror sipaiten in beitran hal tanok nokin scott ate pa fa po lo thei lo an tel ve ngai tlat mai ma se ke si chona duaina su ta lamang thiam vak lawa athi ma hretin apanaron chan man ram apa en menan ti dan konga ko mu po chuan atet ema van ke si chona mu thei lawa gentorain man nu re vak lawa an mel ma hlui kesi te laya kesi tha tumaron kal khoyang deu ati te vak derena kha lulian to khinaron lang ve hlol mai le derena tia ko po du to lawin modok alo in ti ve mia modok chuan phubala ka lo chak zek ti po chiang ani ma sen ho tu pa the conqueror ne na a hruai ngai boxi a hruai ngala the conqueror an ti quantum realm mi cheng te chunga rorel tu an mel malian ber chu ron lang veta loki season 1 top lama kan mu kanga kha lo ni reng mai le kanga hian en men hi alo hre chiang kher mai en men ani ma scotlenga drugru ve mai ni na chi man tang kai du wangin afanu ke si chu tha wawa ti chuan in rem siam an tumta afanu na thi pha ai chuan tin scotan kanga du ber chu lak saka tum ngala nge kanga hian du ber chu niang letin genetin kanga nenanin tonda na pasale afanu te chu lo hrila quantum khovela tlak lu nu re vak lawa kanga po hi awan long ne na ron tla thavea quantum khovel la mel thiat lo ve ve ni wang chuan in kom chhotanin chulai mun atanga an chua theidan kong an ngei tua anin ngana ber chu kanga wan long ron tlak pui engine core chu nia he kanga van long battery anga man engine core mang hian kanga soidan chuan duna mun le huna akal thei vekane genetin achung te mu theina turani phot chuan kanga engine core charge dana ngai to pui chara voi engem za tan hlo cham nuwa engine core chu an charge hlo thling thei ta rama ma se kanga van long an ti nun lai takin genetic chuan kanga thil lo ti to te zong engine core nunga to tang chuan amu ve thei ngal vek mai genetic thil muwa chuan kanga hian khovel pakhat chau ni lo leile wana khovel om engem zat achunga cheng mi hring te nen chuan alo nuai chimit veka pathiananga aloin ngai ni taber mai chu ta tang chuan genetic chu alau thong tran hle a asua lawanga helai munaron paithla ka ni ti hrethiamin kanga chua thailo nan genetic chuan engine core chu ala chuak wata engine core chuan in chu ta ane thei do lo ni ti genetic na hria chian em awangin
apim particles pali lai phora kanga engine core chu ti len vak tumin abel nuwa pai maka aron len bel cha vak ta ka tang chuan kanga chu quantum realm ma hian atang len ta lo ni ma se engine core an ti nu na tang khan kanga hian a man ruwa engemaw chen a lo hmu le thei man awangin quantum realm ma hian ro lo rel thei ti na nia a man ruwa te chu thu chawan la hriat atakan la hmu phak lo changkang takani thu jene ti chuan a soi bokani quantum realm chanchin na chung te hril du lo chan chu ama wangin quantum realm ma mi cheng engemaw zat an thi phak nge nge a chu wang chu ni mai thei ni engine core lak thainan genetic pim particles man ang ama mo te chu enman scott lenga chuan a lo kol ve veka kangan quantum realm na chua san thelo na turin man lak watangai ta chuti lai chuan kangan ama mo ber engine core om na hmuna scott ate pa fa chu a hruai nga la scott na thil lak tur hria chian hmasak phata du wangin kangan a hril fiangal multiversal engine core anti dun hmun le huna kal theina tur khol chakna pe thei ani thu soi lai chuan janete te sung kwa po an ron thleng ve trap to a man mo taka kal tur kangan scott ati lai chuan kesi na pa chu ron kwa chatin athiam lo vek ani thu soya ngai dam dil ngal lungoi takin scott apon afanu hne na ti suala nei ve fo thu le amangai thu hril ve a ti chuan engine korom na lama azuang thlanga la ne engine korom na lai ril tak azu thlen chi chuan malak dana hriat mai lo wangin kanga thui hruai daren lu lian kha kau vak vaka chana nei lo wangin modok ti na kau le a aron chang hal thilo tura hril nuwa enmen a chuan amalama pan vata ma se ngai to na ti boy the thila tong hlau mai le a thluaka boy ngal veka chulai muna thingei ngai tura ain rin lai tak chuan hopin scott thom lo hra ve thei tana man mo takin a zuang thlave ngal ani po angai to na ti boy the tong thlave tana ma se nuin ngai ven mi lo thurin aron thil vat mai scott a kau char char pa chona pan thlave zela chuti lai chuan scott ai ro angai to na thilom thei chuan lo ti boin ache thei mu mal talo afanu kesin beidong lo tura aron kau har le tang chia chuan achung engine korom na lama muang chang in a lon chho ve thei ta atlak le chia chuan hopin aron man an pani chuan a rualin pim particles an ka blut tewa kanga engine core chu ama angin aron te le ngal geneti ron thlen ve le engine core chu kanga pelo turin ron hrila an kalma chon kanga poron thleng ve tatlat mai modo kapo hengpi mama lo vain lanin abai ngala chuti la chon kangan kesi melpo mutir du lawin engine core chu chu sakdai mai hopile enmen atpon beitum ve ma se ni khwa lawin kanga chon a siam ngala lataka pasal hengka tlalai janetin mu chuan chan thei lawin kanga chon ron siama akul chunga hruailut ngal dai mai janeti chunga kanga chu alung oi lo hle ti po chianga ne ma se leile wana khovel om zong zong te athu hnuaya da theinan quantum realm ma hian sipai engemaw zat lo siam to nge nge a henga sipai te zong zong hi hruai chua veka tumane pathian anga ro rel chak na hian engchen nge hruai don ti po ain thre chiang lo hle ti hriat ane chuti lai chun kesi pon pim particles mang tangkain alo tlan chuaka jentorai chan chuan nuwa anmi le sa te kau khom vekan tumta henga po afang merfing to tak tak ten an lo zong hmuwa scott atenen an in hmu nuwa kesi chan chua tumin heng ka fang mir tenen chuan malak dan turan rel ngal chuti lai chon kangan leile wana alal ram zo zel dan tur fuina thu quantum ram mi zong zong te hria taron puang chuaka kesi le jentorai ten ti boy sakin anmi le sa te zong zong chu kanga bele turin kesi chu jentorai na som tirta chuti lai chon jentorai kanga sipai te chu lo dang char chara jentorai mi le sa mun rang rang om te po anin humru tan to hle a kang da conqueror kullam panin scott te po an kal ve ngal kang apon kesi thaturin modoka chu atira quantum khovel chu san turin kang apon engine ko ra vuata anum na kulian tak chu thlok chuak turin anung ngal vut vuta kesi le jentorai ten an mi le san lo chuan nuwa modoka ron langa kesi ne chuan anin beingat ngat mai
chuti lai tak chuan Ant-Man chu lian tok takain ti changin kanga hne na fanu ron dila aron chawna samai le kanga pon thlo chhuwa wata du wangin a sipaite tir chuak ve wata the Wasp hopin en an beilai chuan jentorai mi le sate chu ron thlok luta an ron tranpui ve ngal kanga sipaiten tamboka taksa ko nei ve reng reng lo ve popon ko nei pha ve ta treu mai akwa te chu mang tangkain kanga sipai engemaw zata hi blut maka kanga po ahman mo to na samai thlok chuak turani pe fel chia chuan Ant-Man pon apan wata ma se kanga khol chak tak chu adang hne thai bik lo kesin tranpui tum via ma se modokana ron la zel boxi intilian ve vakin modoka chu aphi pharta dora in siam thatnan tlai lu tam lo ti kesin modoka hne na shil nu chuan Ant-Man a ruam mandan angin Waspin kanga te khol vom nan Ant-Man chu manga kanga khol pui chu cheta rum mai le engine kor po thingal maka jentora le hote pon kanga kullaman ron pan ve ta sup mai kanga po ron sukhlai na thinrim zia ron tilang ngala jentorai te po an du anga che thei to lawin an tlan chian mai ngai ta janeti po kanga sipaite laka tangchona lo tal chuak thei to a Ant-Man ale Wasp te pon kanga chu an lo ma chon ve tan ngal Rayfian be nuwa an ne thei big mai lo nu chuan kangan leile van boruaka khovel om zonga Avengers engemaw zata lo tha to thu sei chuaka chapau taka fang mirang maya angai nep zia soile lai tak chuan hengpiman afang mir lian le fing tak aron shoi trewa kanga po ngoi makin aloin venghal ma sen tamne em awang le modoka po alam tangani to tak lawa chuan fang mir ten kanga chu anti boy theita modoka na thi marshetin scott aten hena Avengers te anga zaom taka thi ve thu lo sei ve mi amai chumi nu chuan genetin an hole theina tur khola lo ti nun thu ron thil hloma man mo taka kalan ngai wangin jentorai te nen anin mang tha an khovel kongkan lu lai chuan kangoron tho scott an mu vele afanu chu nem lut wata lut ve man talo chuan kanga nen an bai shep ngai tamai a helmet a chia ta tang chuan scott apo a chefu thei vak to lawa quantum realm ma tang kanga chua zalen ai chuan tin Scott apo thi huamin atang na sa le a apim particles mangin engine core ti danglam saka tum chia chuan kanga chu Ant-Man ate khovela tlan lu wat tum ta ma se lu ma shetin hopin ron tlo chuak le a engine core in siam danglam mek si chia an nor be nu chuan kanga chu hiblu ni ngal dei mai le atan hopiron kal le wang chuan Scott an lom thu shil mol mola quantum khovel mi le sadik tak jentorai le hoten nenan chanan lom lai tak chuan kesin apataron hona tur kongkaron siam saka ti chuan mi pa ngai ang zalen tak le ming tha takin Scott a chuan a hring nu na mang chun zom ve le theita ma se kangan hiblu ni ma boina lian tham zo kala ron thlen thu soi Scott an ngai to le chuan aril ru boila tan ngal tat mai ma se ngai to chun zom vak du lawin afanu kesi pian chama mai aya apian ni po ni lawa hlim takin an loma chuti lai chuan mun thiat lawa leile wana khovel om zonga kanga te chuan quantum realm kanga boral thun lo shave ta ti chuan an malak dan tur chu kangang thau immortus ramatut le scarlet centurion an ti ten soi ho na hun an nei tran ngal alan da chuan quantum realm a Ant-Man ate be shep kanga kha an mani khung be hi ni melane kangan ne tang chuan Loki season 1 top lama kan muang khan khovel kaldan pangai hun ruat zong te chu akal sual tan ti lo lang boka ti chuan a hnuwa kum sangkha zakwa chhovel bor niom taka kanga chu Victor Timely ti mingpuin mui mule tarmita vua mi pui main lan lai tak chuan Loki ale Mobius at po lo om verengin Loki a chuan kanga chu alo hrengal ti a mela tanga lang chiang hle a ti chuan Loki season 2 a kanga hi kan mule wat don ani ti hriat takin a top ta ni hun man nuam le